Chanchin tha Johana ziak Bunga chang 28 leh chang 29na thu hi kan lo chhiar ang e. Chanchin tha Johana ziak Bunga chang 28 leh chang 29na thu hi Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Heng hi mak ti suh u, a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a aw an hria ang a, an chhuak vek ang. Thil tha titute chu nunna changin an tho leh ang a, thil sual titute chu thiam loh changin an tho leh ang. A thu thianghlim kan chhiar te, Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Mahni chu ka ngaihtuah Lal Isua Mizo Kristian tena kan rin dan tam zawk ni awm te hi kan ngaihtuah mai mai a, engkim nei chungin Lal Isua hi kan ring a, engkim kan mamawh zawng zawng nei vek hian Lal Isua hi kan ring a, min chhandam tur atan chauh hian Lal Isua hi kan ring ni ten kan hria a. Min chhandamtu atana thihna lui ral kan kai huna nuam taka van khawpui kan luh theihna atan min hruai tur hian Lal Isua hi kan ring a. Amaherawh chu thih nupia lam ramah erawh hi chuan Lal Isua va rin vak khan awmzia nei lutuk tawh dawn lo ni te pawn a lang a. Lal Isua kan rinna hi tun dam chhungah hian a lang chhuak tur a ni dawn lo mi tih te hi ka ngaihtuah nih chu. Kan tunlai Kristian nunah Lal Isua ringtu te nunah hian Krista hi a nung lo hle mai a. Tirhkoh Paula chuan, Kei atan erawh zawng nun hi Krista a ni, thih pawh hlawkna a ni, an ti a. Mizo Kristiante nunah erawh hi chuan thil dang nung a awm ve thin a. Hei hian nakinah thil tha titute nunna changa an thawh leh niah hian Kan rin ang hian Mizoram hi inti Kris viau mah ilangin vanram kai tur hi kan tam awm lo mang e tih te chu min ngaihtuah tir a ni. Biakinn chhungah te, Kohhran programme ah te chuan kan tha theuh mai a. Vawiinah pawh hian han hawi vel ila tumah hi han insawiselna tur tehchiam kan awm lem lo maithei. Amaherawh chu Pathianin min fiahna hmunah te, mahni chauha kan awmna hmunah te hian Lal Isua ringtu kan nih hi a lang zel em tih hi kan thinlungah hian inzawt ta ila. Kan fianrial nun tam tak hi Khawlaiah en leh theih tura pho chhuah ni ta se langin Biakinn a thahnem ngai taka tawngtai te hian kan en ngam ngut angem tih te hi ka ngaihtuahna a awm fo thin a ni. Chuvangin Lal Isua'n a sawi ang hian he khawvelah Lal Isua a mi thianghlim te lam tura a lo kal leh hunah Hebrai bungkua chang 28 ah chuan kan Lalpa Isua Krista chu chhandamna hmu tura amah nghaktute hnenah chuan sual tel lovin vawi hnihna a lo lang leh dawn a ni tih thu hi a sawi a. Chutianga Lal Isua a mi thianghlimte lam tura sual tel loa vawi hnihna a lo lan leh dawn hunah hian mithite hi an tho leh dawn a. Chutih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a aw an hria ang an tih erawh hi chu mi thianghlim lawr a kal ve lo ten Lal thutphah var ropui tak mai hma an inlan dawn a, Lal Isua Krista lo kal leh a chhawng hnihna kan ti dawn em ni? Chutah chuan a ni ve thung ang a. Thil tha titute erawh chu thawhlehna hmasa ah an tho vang a, thil sual titute erawh chu thawhlehna hnuhnungah thupuan bung 20 chang li atanga kan chhiar chuan an tho leh dawn a ni tih thu hi kan hmu a ni. Chuvangin a eng chu nge kan thawhpui tur niang aw tih hi ngaihtuah tham a awmin ka hria. Kan sawi ang khan biakinn chhungah chauh ni lovin Biakinn pawn lamah hian pulpit area ah chauh ni lovin pulpit piah lamah hian rawngbawlpui te lamin hmuh phak lohna hmunah te. Kohhran kan hlatna hmunah te hian Pathian mi kan nih chu fiahin a awm zel ang a, rawngbawlna tak tak chu chumi hmunah chuan a inṭan dawn chauh a ni zawk a ni. Chu chuan nakina kan awm dan tur hi a la hril dawn a ni tih Pathian thuah hian chiang takin kan hmu a ni. Tichuan tihian kan sawi zel ang a, vawiina mite hi thawh lehna beiseitute kan ni a. Tirhkoh Paula pawn chu chu a beisei ve ngei mai a ni. Chu chu tirhkohte thil tih bung 24 chang 16 kan chhiar chuan Tirhkoh Paula hian a sawi tlat mai a ni. Chu chutiang hian a sawi a, Unaute u, nakinah thawhlehna hi a la awm ang tih ringtu ka ni. Chuvang chuan Pathian lamah leh mihring lamah pawh rilru sual lo mawlh i vawn hram hram ka tum fo thin, a ti a ni. Tirhkoh Paula hian thawhlehna hi a hre chiang hle a. Thawhlehna hnuhnung zawkah hi chuan chhandam loh te tho leh tur te an nih dawn avangin an chan tur chu mei dil a nih dawn sa avangin thawhlehna hmasa ah a tel ngei theihna turin Pathian lamah leh mihring lamah rilru sual lo mawlh hi vawn hi a tum hram hram thin a ni. Tihian in enfiah leh teh ang. Keini hi kan ni em? Kan sawi tak ang khan Pathian tanah hian thawhlehna tha leh zual chang tur hian kan mihring puite lamah nen, Pathian lamah nen hian rilru sual lo mawlh hi kan vawng ve tlat em tih hi vawiinah i inzawt teh ang. Mizo Kristian tena kan ngaihdan tam berah chuan vanram hi kan pa ta emaw kan tia. Ka huan emaw te hi kan tia duh duh hun a luh theih turah kan ngai niin a lang. Mahse, tirhkoh Paula'n a sawi ang hian Pathian lamah leh mihring lama rilru sual lo mawlh vawn tum lova biakinn leh pulpit tlang ringawt a tha te hi chuan mahni mihring puite chunga tha te ringawt hi chuan vanram hi kan kai dawn lo a nih hmel tih hi a lang tlat a nih chu. Pathian thik thu chhiat zia hi kan ngaihtuah ngai em? Mosia hi ka ngaihtuah fo thin. Mosia kha Israel te Aigupta ram atangin a hruai chhuak a. Mi zaidam tak mai a ni. Mipui rawngbâwl harsat zia chu mipui rawngbâwl thin ten kan hria ang chu. Mi nuai tel teh meuh chunga hotu an ni chu zaidam pawh a ngai hle mai a. Chutih lai mek chuan Pathianin a ruat tlat mai a tlan chhiat tum teh mah se, a tlan chhe theih chuang bawk si lo. Tichuan, Mosia chuan Meriba lungpuiah Pathian vawi khat lek an chawi mawi lo ta a. Pathianin Kanaan ram zawng i hmuanga a luh zawng i lut dawn lo an ti tlat mai kha a ni a, a pawi hle mai. Laiin hmanah Mosia'n Kanaan a thlir a, luah zo lovin lal thuthlung a phur a, a ti a, luah zo lova lal thuthlung phurtu nih rapthlak tur zia kha. Mosia khan number lehkhabu kan chhiar chuan Pathianin Kanaan ram i thleng dawn lo tih thu kha a hrilh vek tawh a. Chuvangin Pathian hnenah an dil ngial a, Aw Lalpa, Nangmah ang Pathian hi tumah an awm lova, i tih thei ang ti thei pawh tumah an awm hek lo. Min kai tir a Jordan rala ram tha tak, chu tlang mawi tak leh Lebanon chu mi hmuh tir teh khai tiin Lalpa an dil a, mahse Pathianin he thuah chuan mi dawr tawh suh. Nang zawng i lut dawn lo a ti hmak mai a ni. Pathian hi a thik thu chhiatna zawnah chuan thik thu chhe deuh mai a ni a. Vawiinah hian Pathian lam leh mihring lama rilru sual lo vawng tlat lo ringtu in ti hi chuan vanram khi a kai dawn lo tih hi i zir nawn leh mawlh mawlh teh ang u. Kan pawm zawng a ni em? A ni lo maithei. Mahse, Pathian thu kan en hian thu dik tak chu a ni si a ni. Lungleiah kan awm a, khawpuiah chuan kan insak dan te hi ka en thin a. Aizawl khawpuiah te pawh kan kal thin a, kan insak dan te hi ka en thin a. Ngaihtuah chu ngai a ni. Eng emaw chin fel hi chu a ngai a ni tih hi a chiang reng mai a. Rawngbawltu ni si, mahni dikna hre em em, mahse thenawm khawveng tena. Mak an tih tur te hian kan awm ang tih te hi thil hlauhawm a ni a. Chuvangin mahni mihring puite leh Pathian lakah hian rilru sual lo hi kan put thin hi a lo pawimawh khawp te hian kan hria nih chu. Mahnia kan rawngbawlpui pakhatin, E khai, Lunglei zawng LMC function a ni dawn a, a ti a. Tichuan engtin zel nge NREC an ti tawp dawn a? Kan khawtlang a mi tam tak chu thingtlang khuaa enrek nei turin an insawn a, a va mak ve chu chu an ti thei a maw? Ti thei e, engtin nge an tih? An VC te nen an inbe zawl a tiang chuan an ti mai. Enteh mak ila tih leh tur ka hrilh ang che aw. Enrek te hi chhungkuain kak hnih te an nei asin, a va mak ve. Chu chu a ni, vawiinah hian in enfiah ila ka duh em em thin chu ni. Zotui tlangah hian chutiang chu kan awm ve em le? I ngaihtuah ang. Thawhlehna beiseitu te nun hian Sorkar pawhin a phal miah loh thil hi a ti lui a nih chuan a derin Lal Isua hi kan ring tihna a ni ang a, a derin kan lam tihna a ni ang a, Setana ram chhung atang hian kan inthawi mai mai tihna a ni dawn a lo ni reng mai. Chuvangin i ngaihtuah chiang ang u, tunlai chu hetiang hian ka thinlung hi a denga a khawih tlat a ni. Pawimawh hi ka ti em em mai nih chu. Mahnia traffic police pakhatin ka kiangah a sawi a, Enteh, Lunglei a traffic police duty te hi hrehawm in ti thin em? Dan zawm lo hi kan tam ropui sia ka ti a, a ni khawp mai. A hahthlak ve khawp mai mak deuh chu maw? Mi a dik lohna avangin kan han man a, mak ka ti chu Minister ten min rawn phone thin te hi mak hi ka ti, keimah zawk hi ka zak a ni a ti a, thil tih har zia te a sawi. Chung an man hman deuh khan a sawi leh a, ah amah ka sawi lo vang a, Pastor pakhat kan man a a ti. An pawr mai mai khawp a, mak hi ka tia ka lo en reng mai a, tichuan a ang bawrh bawrh mai a, thin hi rim em em mai a, thana ah a nia ang nasa khawp mai a, a hnuah chuan ka pu eng pastor ngei nih kan ti hlawl mai a, min chhang a tia, mak hi ka ti em em mai nia tia lo. Chu chuan in i china ka sawi awmzia kha biakin chhung a that ringawt a ni lo. Kohhran program a that ringawt hi a ni lo. A piah lama nun hi a pawimawh tak chu a ni. He kan lei nun hian thihnu piah lam ram a kan awm dan tur hi a hril dawn miau avangin mihring lamah leh Pathian lamah rilru sual lo put hi tirhkoh Paula'n a tum ngar ngar chu a nia. Vawiinah hian mi zirtute ni rah u Paula'n a tih ang hian Paul a zirtu ni ve ila tih hi ka duh khawp mai. Pawimawh ka ti em em mai a ni. Chuvangin kan nun dan hi enfiah ila. Ringtu nun dik tak a rah chhuak leh par chhuak tur hian vawiina kan lungphunna chhanah hian Zotui tlang khawtlang mipuite hianin Pathian ṭih dan te hi zir thar ila tih te hi ka duh khawp mai tih kha kan sawi leh duh a nih chu. Ka sawi ang khan tunlai chu tiang te te hian ka rilru hi a verh a ni. A khawih em em. Ringtu ni si tlawm thei miah lo. Ringtu ni si in ngaitlawm thei miah lo. Mahni chu kei pawh ka inngaihtuah. Pathian hi a chapo tawk lek hian ka lo ringin a rawng hi ka bawl thei dawn a lo nih hi a tih te thleng hian ka ngaihtuah a nih chu. Thil ho te ah hian kan tisual reng mai te hi enge a chhan niang? In lo enge helai khawtlang kan an ka hre lo va. Sorkar chuan ti hian in sawi leh ang. December ni 31 ah hian halpuah hal hi khawiah mah phal lo. Boruak a ti chhia tih a ni. Sorkar thupek a ni. Pathian ringtu ka ni intichin tawh chuan Sorkar leh khawtlang hruaitute thupek chu a zawm tur a ni a. Kan sakhuana leh ringtu kan nihna nena inkalh tlat a nih loh chuan khua leh tui tha ni tura ke pena sorkar leh khawtlangina dan a zam leh siamte hi zawm tur kan ni. Mahse, hmun pakhata kum thar ka hmannaah chuan ni 31 kan zaikhawm laiin an rawn puang ulh ulh mai. Mahse, zan dar 12 an rawn thleng chu a ri chuah chuah mai a ni, a mak hle mai. Khang sorkar in tih loh tur tia a puan hnan kha Mizo Kristian Zoram tluana Isua lal ber rawh se ti te kha kan nia, kan zak lo hi ka ti em mai kei chu. In enfiang, i in enfiang vawiinah hian chu chu ni ringtu nun tak chu ni. Abraham-a'n ringtu nun kawng dik tak thawhlehna beiseia an zawh tak tak chu a nun hi a nghawr lawih lawih mai a, a nghing lawih lawih mai asin. Keini chu engkim nei chungin Pathian duh loh zawng fawm vek chung hian Lal Isua ringtu nih kan tum a, vanram kan beisei a, kan nun miten an chhiar a, an chhiar thiam tawh lo. Harsa an ti. Vawiin a lo kal khawm te pawh hian enge dik enge dik lo tih thliar thei lo khawpin sualin min bawm a ni tih kan hre reng a. Tawngtai nena intih thianghlim tum chuang si lo hian vanram beiseiin kan han lam a nia. Ngaihtuah teh ang u, kan nun hi pho chhuah ni se kan ngam ang em tih hi vawiinah hian i ngaihtuah chiang ang. Tirhkoh Paula chuan chu chu a hre reng a, Pathian lamah leh mihring lamah rilru sual lo mawlh hi vawn hi a tum hram hram thin. Ka sawi ang khan hal puan han hal tak tak mai a, a va han tha lo e aw ti lo mai tur a ni. Khang zingah khan rawngbawltu te pawh an tel ve mak ka ti. Ti lo mai tur a ni. Amaherawh chu sorkarin a khap thilah Kristian kan nih nen nena inkalh tlat a awm a nih chuan theihtawpin kan dodal tur chu a ni thung. Mahse a inkalhna awm kha ka hmu si lo va. Vawiinah hian ringtu ni kan inti em? Kan tawngtai tam tehlul nen hian kan tha zo chuang lo ti ro. A mak hle mai. Kan an te hi a chhe reng mai a. Enge a chhan ni ta ang aw? Ngaihtuah tham a awm. Kan ringtu nun hi sawi chhiah tur tam tak a awm. Hei hi vawiina lo kal khawm te hian hria ila ka duh a ni. Sawi tur tam tak ka nei. Ka sawi vek seng lo. Mahni lawkah pawh LAD conference haulawngah kan nei a, ka tum loh deuhin ka thusawi a lo viral chiam mai a. Zirtirtu mahni awm hmun a awm lo te, sorkar hnathawk mahni pian kum ziak dik lo te, khang te ka sawi te kha a lo viral vak mai a, ka duh vak lo na chu a ri zo tawh si a. I khatiang neuh neuhah khan Mizo Kristian te hi in enfiah kan ngai. Biakin chhungah chauh a ni lo. Lam chiam a ni ringawt lo. Lam kha ka sawisel lo. Lam chung hian i tha ang u ti rawh u. Lam chung hian dik takin i nung ang u. Lam chung hian khua leh tui tha nih te hi i zir ila, i ti tau to to lo ila, nutling patling hi i nuar ngut ngut lo teh ang u ka ti a ni. Ringtu nun hi i zawm ila, vanram kai tlakin thenawm khawveng ten vanram kai turin an ngai che em tih te inzawt teh ang. Lal Isua hriat duh khawvela awm lai khan mi ten tunge ni mi tih tih kha a ni. Thenawm khawveng te hian engtin nge min ngaih ang aw tih te hi ngaihtuah ila. Vawiinah hian he lungphunna chhanah hian Zotui tlang hian Pathian rindan zir thar ilangin Paih ngai kan neih chuan paih ila, belh ngai kan neih chuan belh ila, sim ngai kan neih chuan sim ila, chu chu revival dik tak a nia. Leh chu lo leh chu tihian kan sawi leng a, ka hmanhmawh vak dawn lo ka tih kha, mut chhuak in awm leh lo mu thlu ula, ngaithla khan ngaithla map map mai la a tha awm e. Tirhkote thil tih bawk bung 23 chang khatah khan Paula'n, Pathian mithmua tha nia ka hriat apiang tiin ka awm thin, a ti. Thawhlehna beiseitu a nih chu Tirhkoh Paula hi. Pathian mithmua tha nia ka hriat apiang tiin ka awm thin. Pathian mithmua tha nia kan hriat hi kan ti thin em le? A, hei chu a fair lo deuh a kan tih chung chung pawh hi duamna vang hian kan va han ti nasa e aw. Mizo Kristian nuna rapthlak deuh chu mahni hma sialna a ni. Mahni hma hi kan sial avangin a mawi leh mawi lo hi kan ngaihtuah tawh lo va. Mahni hma kan sialna hian duamna sualah min tluk luh tir a, zak miah lovin min pawt thu hnawk hnawk mai a ni. Chu kan hlemhletna leh mahni hmasialna sual chu kan vawikhat tawngtainaah Pathianin min ngaidam emaw kan tih te hi Setana bumna thang a ni tih hi kan hria em? Vawiinah hian i ngaihtuah chiang ang aw. Ngun takin kan nun hi i bih chiang ang u. Pathian Lal Isua hi misualte thian zawng a ni ngei. Mahse continually a sual reng thin thian a ni lo. Sual chhunzawm reng te Pathian a ni lo. Sual sim thin te Pathian, sual sim hmak te Pathian a nia. Sim a, sim leh lo a, sim a, sim leh lo a, sim leh chutiang ang chi Pathian a ni ve lo tih hriat tur. Kan rilru ang lekah hian Pathian hi kan ngai em ni aw tei ka ti thin. Mahse Bible in engtin nge tih kan rilru aiin Pathian chu ropui zawk a la ti fo a nih chu. Chuvangin vawiinah hian Pathian lama rilru sual lo vawngtu, Pathian mithmuh tha lama piang ti thintu kan nih hi a lo pawimawh khawp mai tih kan sawi duh a. Tichuan kan Bible hi ngun taka kan en chuan thawhlehna hi tum nga, Tum li a awm a, tum thum chu thaw leh na hmasa tia thupuanin a vuah a ni a, chaw chu tihian tawi te tein kan sawi det det teh ang. Thaw leh na hmasa ber chu thuthlung hlui mi thianghlim te thawh lehna a ni a, Chanchin Tha Mathaia ziak bung 27 chang 52 ah khan chu chu kan hmu a ni. Lal Isua Krista a thih khan Thuthlung luia mi thianghlim thi tawhte thlarau chu tihharin a awm a. Lal Isua a thi a, phumin a awm a, thawh leh chiah khan chung Isua Krista a thih a, mi thianghlim thlaraute tihharh te chu Jerusalem khaw thianghlimah an rawn inlar ve leh ta a ni tih kan hmu. Chu chu thuthlung hlui mi thianghlimte an tho va, Mi thianghlim lo te erawh chu an la muhil char char vawiin thleng hian. A dawt leh tuah chuan mi thianghlim lawr a thawh lehna a awm leh a. Chu chu Thesalonika thawnkhat bungli chang 13 atanga chang 18 kan chhiar chuan kan hmu a ni. Engtin nge sawi kha? Unaute u, midang beiseina reng nei lo te anga inlungngaih loh nan. Muhil te chanchin inhriat loh kan duh lo ve. Isua thi a, a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Chung chu Lalpa thuin in hnenah kan sawi a ni, Tirhkoh Paula'n a ti a ni. Nakinah Lal Isua hi a mi thianghlim te lam turin van boruakah lei thleng loin a la rawn kal dawn a. Kan chhiar zel chuan kan hria ang. Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chung nung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a, a ti a ni. Tichuti chuan Krista thi tawh te chuan tho hmasa ang a, keini nunga lo la awm reng a te hi anmahni rualin chhum zingah te khian Lalpa hmuak turin lak chhovin kan awm ang, a ti. Khata lak chhoh a tih tak kha mi thianghlim lawr tia sawi thin a ni a. Bible-ah chuan mi thianghlim lawr tih tawngkam a awm lo va, mahse a lak chhoh tura te hi a kohhran thianghlim te a nih avangin, kohhran te chu Lalpa mi thianghlim te nih avangin mi thianghlim lawr tia sawi a ni ta a nih kha. Hei han hawi vel ila khan chhuk kan hmu a, khan chhuk te pawh hi, A chhuk tak tak chuang lo a phei ut hi a tawngkam a ni mai a. Chutiang chiah chuan mi thianghlim lawr han tihah pawh hian a awm lo tih ngawt kha a ni lo a, a tawngkam kha a ni mai a ni. Buhfai ṭham tih pawh tunlai chuan kan ṭham tak tak tawh ngai lo, a tawngkam kha a ni mai a, a suah ten kan suak a, a thei te phei chu a bag ten an pe maw ni lehnghal a, a ṭha vek tho khang te kha a lawmawm reng. Tichuan mi thianghlim lawrah Lal Isua Krista a muhil tawh te Vawiina muhil tawh te kha, mahnia muhil tawh te kha an lo tho hmasa ang a, van ropuina hain an hmel kan hmu ang. Chutih hunah chuan kan pa a ni tih te, a nupui fanau te kan ni tih te hi chu a la hre dawn a ni. Amaherawh chu mihring kan nih chhunga kan inhmangaihna bing ang hi chu kan nei tawh dawn lo. Chanchin tha Marka ziak kan chhiar chuan thaw leh ni ah chuan nupui pasal a awm tawh dawn lo va, vana van tirhkoh te ang an ni tawh zawk dawn a ni Lal Isuan a ti a nih chu. Chuvang chuanin ah Pu Zoramliana pawh i lo tho leh ta teh reng pawh ni se langin van ropuina ha hmel kan hmuh hunah chuan indam maw a ti ringawt mai thei a. Min ngaihsak viau tur khan ngaih chi a ni tawh lo. A chhan chu a ai ropui zawk ngaihsak tur kha a awm a, Lal Isua kha ngaihsak tawh tur zawk a nia. Hlaiin engtin nge tih kha Mawin mo neitu hmel chauh a thlir angin kei pawh hmuh ka chak khawpui aiin hmangaihna lal hmel chu a ti a. Chan tur lal lukhum aiin ka ngaihlu petu chu Van ropuina chhan ber chu Beram no a ni a ti a. An ropuina chhan ber Beram no a kha an ngaihven tawh dawn avangin keini chuan an thinlungah hmun kan chang vak vak tawh dawn lo. Leia kan awm ang hian tih te hi vawiinah kan sawi tel duh a nih chu. Vawikhat chu i lungsen biala kan awm laiin nu pakhatin a fa suna a tap a tap mai a, kan kohhran a nia. Min zawt alawm mawle. A khawharinah kan leng a, ka bulah lo thu te a tia tap pur chung hian ka fa kha chutiang chu nia ka ngai ngawih ngawih a vanah tin a naupang mah ni se awm anga lo tho leh ta se min hriangim le chuti kha ti a ti e a hriat zawng a hriat cheng a mahse i thlak hlelhna ang i nei tawh dawn lo engati nge Min thlakhlel ve lo vang, ka thlakhlelh teh reng nen, ka ngaih teh lul nen, ka mittui pawh la tla reng mai a nia. An ni te chu maw vana van tirh koh te angin an awm tawh dawn a, a nui ni tih chu hriang a mahse leia kan inhmangaihna bing ang te te, a chhungkaw bil te a, khatiang kha awm dawn tawh lo, chutiang ka duh lo a ti a tap vak mai a. Khatiang kha a ni a, chuvangin van khawpuiah chuan khatiang kha awm tawh dawn lo tih hi hriat reng tur a ni. Chuvangin leia kan awm chhung hian inhmangaih tur te chu lo inhmangaih hle tur kan ni. Pa pakhat hi a nupui huan a lut a, huan a thlo kau kau mai a, tukverh ah hian an dak a, nupui huan thlo an hmu a, nui lo chho teh, lo chho teh, an nuin enge ni ka hman lo, vat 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 thuai thuai thuai, lo chho teh. Enge mawni aw tia tu thlawh dah ruk a han chho an lut a, an pan lo ka ti lo ka ti enge ni ka buai buai na i e in hmangaih reng mai ang aw a lo ti ringawt mai ni an ti a, ah an nu pawh kha hrilh kha hai reh ang reng phian a ni. Chutiang deuh chuan vana van tirh ko te ang kan nih tawh dawn avangin in hmangaihna leia mi ang hi kan neih theih tawh dawn si loh chuan he leiah hian ho u i in hmangaih ang u nupa te pawh in hmangaih thar ula. In haw deuh nupa in haw deuh in lo awm a nih pawn ah ha u i in hmangaih thar ang u tih te hi kan sawi duh a nih chu. Ah BMP ho an ti nge ni Presbyterian ah Synod Pavalai ho an khawmpui an tia fiamthuain an sawi thin a, huatah ka ti chuang lo a. Kan thusawi ti ngaihnawm na in mut chhuak tih reh nan i an pastor thusawi khan ei haw viau ni tur a ni. Nupa chu in hmangaih tur. Chuvangin in haw ve leh pa ho teu kan nu kha ka i nu i ka hmangaih che in ti dawn nia tia pa pakhat khan a lo ei fu khawp mai a. A haw ta a A kawngkan kan chiah hi nui ka hmangaih che an ti lut a, an nu khan i mawng a nih chu a lo ti a ti. A zia loh le khatiang ti pawl te ang an awm ang tih kha a la awm a, chuvangin kha kha tih reng reng loh tur a ni. Leiah hian in hmangaih tur tih te kha kan sawi tel duh a nih chu. Tichuan vawiina kan hmangaih boral ta te hi Van ropuina ha in Lalpa Pathianin a rawn hruai thla leh ang a, tichuan an thlanah theuh, an thlan atang theuhin lei taksa leh van taksa sinthuahin an rawn tho leh dawn a nih chu. Tichuan chung ho nen chuan keini pawh tih danglam a awmin boruakah Lalpa hmuak turin anmahni zingah chhum chungah khian lak chhoin kan awm ang a, chutichuan Lalpa hnenah kumkhua in kan awm tawh ang pawl an a ti. Lalpa hnena kumkhua awm hi kan chak chuan he leiah hian Pathian mithmua thil tha titu, he leiah hian mahni mihringpuite leh Pathian lama rilru sual lo pu thin mi kan nih hi a va han pawimawh tehlul em! Chumi hnu lehah chuan martarte thawh lehna a awm leh a. Lal Isua'n mi thianghlim a lawr hnuah khawngaihna hun chu tih tawp a ni ang a, tah chuan khawvelah hian buaina nasa tak a rawn thleng ang. Chipchiar takin kan sawi hman lo. Chutichuan, Israel ramah nasa taka buaina rawn thleng punlun avangin dan bawhchhe pa a rawn chhuak ve thung ang a. Chu chuan Pathiana an vuah leh sakhuan a rawn do dalin amah Pathianah a insiam ang a, Amah Pathian anga chibai buk duh lo apiang chu an martar ang. Chutianga Israel martarte thawh lehna chu kum sang rorel tura Krista Olive tlang a rawn kal hunah a rawn thleng ve leh ang a, martarte thawh lehna. Chumi thawh lehna chi thum, chhawng thum chu chhandam turte thawh lehna a nih avangin, Bible chuan thawhlehna hmasa tiin min vuahsak a nih chu. Tichuan a hnuhnung ber chu thawhlehna hnuhnung an ti a. Thupuan bung 20 kan chhiar chuan kan hmu a ni. Lal Isua Kristan Lalthutphah var lianpui chungah rorel turin a rawn inbuatsaih ang a rawn thuang a, chutah chuan mithi te lian a tein an rawn tho ang. Nunna bu an keu ang a, chu lo pawh lehkhabu dang an keu ang a, tu hming pawh an hmuh loh apiang chu thihhnihna ah chuan an paih dawn a ni. Thihhnihna chu a ni, meidil chu a tih kha Bible in meidil ah an paih dawn a nih chu. Chu chu misualte thawh lehna tia sawi a ni bawk a ni. Chuvangin vawiina lo kal khawm Pathian ringtute hian a engah chuan nge kan thawh ve leh tak ang tih ngun takin ngaihtuah ila. Hlaiin aw thawh lehna ni ropui thihna hnehtu khaw thianghlimah chuan min thlenna lui kam mawi zawkah chuan buai leh thihna hnehin ka zai ange a tih hi a tak ram ngei kan chan theihna turin tirhkoh pawla nun atang kan lak chhuah te kha inenfiah nan hmang ila hawh u vawiinah hian Zotuitlang khawtlang te hian Lal Isua ringtu kan nih vek si chuan Pathian lama rilru sual lo vawng a, kan mihringpui te lamah pawh rilru sual lo vawng a, Pathian mithmuha tha piang ti zel tura inbuatsaih a, thawhlehna ropui tak maiah Isua anga tho leh tura inbuatsaih turin vawiinah hian ka sawm tak meuh meuh chu ni. Le kan theih tawk te chu chu ni sela, Lalpan mal min sawm sak rawh se.